voina ka testimony ngai thatu zong zong te Isu Krista mingin chibai ka bu ve ka cheu kanuna lalpa thatna te ka soi ve thei hi lalpa ka lom em ani ka ming chu sain ka nania Chinese kani kan chung kwa kan re thei awangin naupang te kan i lai atang hian khovela sum hi apoimo bera sum chia hi kan mamo bera ka ngai thin kumriat mi kan i hian kanu le pa kumriat mi kan i hian kanu le pa te an in thena kanu chau hian kan u nauli in min en kola kanu hring nun hi abum bawa avan duai tak zetani kanu torna hi naupang ni maila ka en thei to thot lo wangin ka zirna ka ban sana naupang te in sum ka zong tan ta ni kan chung ko re theina le kanu torna te ka en thei to thot lowa ka thei anga kanu phurit te chok zang khai ve ka du ani chung te awang chuan hausak du na in ka khata sum kan nei anga ya khovela hian sum hi apoimo berani ka ti thin kanu po hian khovela hian sum nei ve lo chuan a hre om zia soi thina chuwang chuan eng pathian ma ka belawa eng sa khuwa ma ka vuan heklo sum chia hi na satakin ka zong ani tiang chuan hun ka mang chawa hausak ka tum awang chuan rui thei thil ka zuar tanta a hnuwa keima nge chuan rui thei thil te khoi chho zelin a topa phei chuan angol ka veita ni tiang chuan kan chung ko re theina te kanu phurit chhok ka tum ve na te sum chau hi hring nuna poimo ber nia ka ngai na te wanga hausak ka tum na chuan rui thei thil boya min hruai lut ta ni ka zon ber sum po chu musi lawin kan in hlat tual zo kani ti chuan ka chung ten min en sana kanu nge po in min en sana khovela hian mi chuang liam mai kanita ni o khovela hian tangkai na nei lo le mi chuang mai ka lo ni to ani hi ka ti thin ka chung ri la ruma ma se ti ngai na ka hresi lo tuin nge he rui hlo boy ta hi ka bana chelin min hruai chhuak anga tuin nge min tan pui thayang ti in tan pui tu ka ngai em ani atopa kanun beidong lutuk le tal chuang ina hreto lo chuan kanu ka phone ta topa kanu ka beidong ani ka tur thei to lo kanu khola ya hun ka mang thi na sin min khong ai ro kanu katia ma se suale maila kanun min kalsan lawa ka fapa lo horo po min ti lo ka fapa khoya ngei om keima nge in karon thru yang che min ti ani chung hun lai chuan mu se khopuya ka om lai ania mi zong en san le cho po ei tur ka nei lo lai ani kanu chuan ka fapa rui thei thil zorna hmuna ka zong thin che sin o ka fapa hi khoilai hmuna nge overdose in athianga khoilai hmuna nge police ten manin boina to ang tin ni khat ma ril runuam le tui takin kamungai lawasin mintia ti chuan nun tharin kanung to anga kanutan fapatha le fapafel ni katum to ang katia pastor awya sathuna nen kan ing tonga pastor ne na chuan pastor kanu hi tiang khop hian katana tha a chuwang chuan kanu tan fapatha le fapafel ni ve ka du to ni katia pastor chuan tlangwal nangma tumna ringot chuani theidon lo ifel theidon lo mintia chunglai chuan ringtu kala nilawa pathian po kala hre chuang lo ti chuan keima tumna chuan mi fel le tha ni tumin ka bai vea thathum vel chu ka fel vea ma se thathum nuwa chuan drugs chu ka khoi le ta ani chutia rui thei thil ka khoi le ta mai chu ka bai dong em a khovela hian dam chan nei lo le
ka tum na te po eng ma ani vele tak tak don chuang lo tin ka in ngai to a ka beidong em ani ti chuan pastor chuan he inuna tang hian pathian chawina tan pui thei to che pathian chaw lo chuan tu man an tan pui thei to lo che nangma hmangai em tu isua chawin isual na le he inuna ta hi a huai chuak thei to che mintia chuta tang chuan ani isua ti hi ka hriat tan ve chau ni ti chuan isua hian min hmangai ni si chuan tinge tiang hi kan chunga thentir si tin ka hre thiam lo em a ti chuan tlang chi pa telonin pathian hi ka chau thin khovela hian pathian hi om tak takem pathian i om tak takani chuan thu soiro tinge kanun hi tianga min om tir chandam tui ni lomi mihring te ka hmangai iti ni lomi kanun hi engwangin nge tianga min om tir engwangin nge min hnut chia tin ka chau thin ti chuan kanuin chaina rama min thun ta ka fapa hi Burma a om reng chuan anun hi chhevek mayang ti in chaina ram Beijing a min thun ta dai ani keipo chuan kanu thu chu hnial ngam loin chaina chuan ka kal ta ni ma se chaina chu nuam ka ti loin hre om ka ti em a tharau sualin min salbet ka ti don nge karil ru hi thi chak na hlirina khata dam chak na reng ka nei lo ani ni tin hi ka in ti hlum don ti ringot hi ka ngai tu ani ti chuan ni kha chu ka thian te ka mang tha thian te u tun hnuwa kan in hmu le to lo takin mang tha vek ule ka tia tiang chuan in lama ka chhung te po chu phone in ka mang tha veka ti chuan chemte pakhat ka leya ka ban chu ka zeita a thisen tam taka chuaka thisen tam taka chhuwa wang chuan ni khuwa ka hrelo tan ta a ta chuan ka chungzona hian eng tak hi lo oma chu enga tang chuan o ka hreta a chu o chuan i thi nuwa khoya ngai kal to ni hreto em atia chutia soizo chuan mi tam tak auri ka hreta a ti chuan ka taksa hi tor theilo khop hian a ron sata a o ka kalna tur po hrelo hian in ti hlum ka tuma khrem hmuna ni mo ka kal don ti in ka kuta thisen chuak chu me ping ka tuma ma se thisen ka hlona sat to em awang chuan ka che theilowa van nei thak takin ka thian ten min run hmuman hlawa arang lamin damdoi in min pan puya ka run dam chuak le ta ani tun ma chuan pastor hi ka hmu theilo em a kan ina lo len chang te hian ka biruk san thina ma se pastor chu beidong du lowin katana tong trai thina kanu hnena kapi lungai reng su o eng tikni emo ifapa hi a fel ngei don pathian ina khoyanga mi fela achuak ngei don ani chu ring thlat la bai sei thlat ro ati thin ti chuan damdoi ina tanga ka chhuwa hnu chuan min tong trai sak turin pastor chu a lo kal le a hnena chuan pastor mi fel le mi tha ni ka du ni min tong trai pui ro ka tia pastor chuan i fel po in ni sual po in isu na hmangai che sin min tia i chung te thui oi lo po in isu na hmangai che i hmangai te zinga isu hi tel ve lo ma se isu hmangai te zinga nang po itelani min tia isu hmangai na te min hril thina eng tiang po in lo sual to ma la i sual zong te awangin cross a athi sin tin pathian thu pathian hmangai na min hril thina tun ma chuan ka ring ngai lo engwangin nge kan tong tra yang enga tan nge kan tong tra yang kan tho chuan kan ayanga kan tho lo chuan kan ei lawang ka ti ni abikin kaini Chinese ho hian na tho ha kan hlau lo ei tur nei lo hi kan hlau dei zo ka ni o chutia ka ron that chhuale hnu chuan pathian lama ke ka pen chhota a tun ma kanun huya ka kalthin na hmuna te kal le chak na ron om te hian ka fapa kal to su tin ka thin lunga pathian in thu min hril thina ka om lo na hmun tura ka om te hian ka fapa helai hmun hi i om na tur ni lo ti in pathian in min hril thin ka fapa helai hmun hi i om na tur ni lo ti in pathian in ka thin lunga thu min hril thin ama khop mai pathian thria tirna wanga ka kal lo na zela chuan a hnuwa ka thian ten min run phone a chumi khami buna chuan police ten mi an man ti thu min run thril thina chu hmun chu kalkatum na hmun kha alo ni thin ta chuan o ka pathian hi pathian nung dik takalo ni
pastor ten chatuan pathian an ti hi alo dik tak tak ani hi ka tia pathian a ka rin na po ang het tual ani ti chuan pathian hmangai na ka hriat thiam hnu chuan khovel thila hian ka buai to lawa khovel thil tan ka hun ka pedu to lo o he hring nuna hian sum hi apoimo ber lawa sum ain pathian hi apoimo zo ka ni ti ka hret chiang zel ani tuna chuan ka thi hnuwa ka kalna tur chiang takin ka hretoa Krista ka rin na hi van khopui ka kalna tur ani ti hi ka hret chiang to a nun in nga na le thamuan na ka nei to ani van ram ka kai nge don ani ti nun in rin tok na ka nei to a pathian ne na hian lom thu ka soi mol ani pastor ne na lom thu ka soya kanu ne na po lom thu ka soi ani tuna chuan pathian ne na engma ka dil to lo engma min pelo ma se voina nungdama kala om ve rengot po hi kalom em to ani a chan chu in ti hlum ka tum lai khan boral taila chatuanin threm huna ko om dona ma se tuna chuan Krista Isua zara chatuanin van khopuya ko om ve to don sia chu katan chuan phulo mal som na ani to reng ani ti chuan Bible zir ka chak ta ema pathian ro pui zia le thil ti thei zia hi hriat chen le zual ka du ni ti chuan kanu ka hrila pastor po ka hril boka pastor chuan Bible ko zir ve theinan min ngei ven saka Bible college lut ve tur chuan lufi nuai thu mangai don ti min hrila poisa ka nei si lo kanu lain anei bik si lo ti chuan kanu chuan eng po ni se hetiai om reng chuan sual kongi zole mayang yu rang ka chak thi hi kan zuar don nia min tia ma se kai chuan nilowe kanu zuar du su lalpan Bible zir tura min du ni chuan akal man chu min pe mayang ka tia naktuk anga kal don taila voin ni ang dar som pani thlengin eng ma thleng lawa ma se tlaila ma chuan pastor awngya sa thu na khan min ron phona Bible college chu ikal ve thei don ta e tu ti hriat lawin ikal man tur zong a pek sak che aron tia pastor vek chuan tlangwal tuna chuan ka hret hiam ta pathian hian a rong bol turin na ruat lok to chea chu setana hian a hria inun ti buai lo tum charani hi min tia ti chuan Bible college chu kalin thian thar te ka neya ka thian te nen chuan kan in du sakin kan in mangai hlom ema an hne na chuan ka testimony te hrilin tunma kanun dan thin te chu ka share thin ani Bible college ka thlen nu hian tum khat chu ka far nu hian min run phona ka ka fapa hi dam lo na salutuk thin kan sarania doctor ten foreign lam pan pui angai don min ti kamang ang lutuk I college kalna khan an tong trai na sa thin lutuk ti ka lo hria min lo tong trai sak ro o aron tia kai chuan nie kan lo tong trai anga nangma nge po khan pathian hian eng kima di thaya damna po pe thei ti hi irin tlatanga yania tin thu ka cha kanau chuan ole ka ringe pathian in ati dam thei ti ka ringe atia ti chuan ka thian te ho hne na chuan tong tai thu pui ka the lu ta thian te u ka tupa dam lawa doctor ten foreign kalpui turin an tia in mi tong tai pui na wang hian ka tupa hi dam thei ti ka ringa min tong tai pui ro ka tia ti chuan kar ni chung kan tong tai nu chuan ka far nu chuan min run phone le a ka pathian he na lom thu min soi pui ro ka fapa doctor kan va en tir le a doctor ten eng ma na an mu to lo khola thalawe mo an tia an check non le pon eng ma na an mu to lo thu min ron thrila ti chuan kan college hian kar khat voi khat chanchin tha hrila fe chuan a hun kan nei thina chutia kan fe chuana in pakhata chuan an fapa dam lo a chala bok om hi ka va muwa anu le paten zayangai tur thu min thrila ti chuan kar khat chhum ka tong trai saka kar khat nuwa ka vakal le chuan a chala bok om chu lo dam vekani chung te ka mu chuan kan pathian hi pathian nu ni izia le engkim ti thei tu ni izia kanuna min nem nge saka ama bai seina le rin na konga min ti chak em ani tuna chuan ka tumber chu keima anga mitam tak sual boya tang mek te hne na chanchin thril hi ni
keimah nge pawh hi sual kawngah nasa taka lo tlan tawh ka ni awang hian sual bawi la tang mek te hi ka hriat thiampui em a dik tak chuan misual ber kan tih te pawh hian tranpui tu tur chan chuak tu tur an thla hlel em ani tunah chuan kawng dik lo an na zawh ani mai thei e a chan chu chandam tu Isua Krista an na hriat lo uwang ani chutiang mi keimah anga sual bawi a awmte chan chuaka Pathian hmangah in a hriat tir hi ka tum ber ani voina in hma Pathian that zia ka sawi ve thei hi kalawm em a he ka testimony hmang hian lalpan mal som vek cheu rawh se amen